Mihringte vulh ngei ui beih nih pawh a rapthlakin a hlauhawm duh hle tih kan hre theuh ang a, heng mite hi ramsa nen an intawng phalh tlat mai. Thin phu dawt dawt a an hmachhawn dan chu he video ah hian kan thlir ho leh dawn a ni. Nikum kum 2021 April thla khan nupa Happy leh Christy White te hi miin security camera ah an tal buai lai lak fuh a lo ni hlauh mai. Sanghar pakhat nen an inbei buai chiam mai a, Bargo, California a thleng a ni a, an pa zawk hi coffee keng pahin an driveway a pan a, a car hnung lam a pan zel a, an nu in a hnungah a rawn zui bawk a, hetia an nu kal mek hi a tawp thut a, ramsa ring taka hram ri a hria a, engmah a ti hman lo, a sawi dan chuan thinrim taka zawh te hram ri a ang a ti a, amah lamah hian sanghar a rawn zuang ta thut mai. He sanghar a thawm chiah a hriat hi rawn zuang thutin a rawn bei ta thut mai le. A ham a, a hram a, Christy mang ang lutuk leh chi ai lutuk chu motor in park pahnihin car a lut ta a, a taksa hnungah he sanghar kawlh tak mai hi a la bet tlat a, a pasal Happy chu rawn kal vatin sanghar hi a va man ta a, bei a lo tum ve nasa a mahse Pu Happy hian he sanghar hi keng mahse a ban a thlep lo a, a ti tluan tlat a. A kutah hian a seh nghe nghe a, vawi thum lai a seh. Mahse, pangngai takin a beih theih loh phah a, tih tur ber pawh Pu Happy hian a hre bik lo. A hlauthawng ve ropui mai si chuan nat takin a vawmin a vawm ta a. Hetia an thawm vel an hriat hian an thenawm ami pakhat chu a rawn tlan vat a, he sanghar hi a um nghal bawk a. Mahse, he savawm hi anmahni lam panin a rawn let leh ta. Pu Happy hian a kap a, a hnuah law enforcement te chuan an kap ve leh bawk a, he sanghar hi a pangai chiah lova natna ui a hri an tih ang deuh rabies a lo vei ngei niin an hria a, an test a, a lo vei ngei bawk tichuan Pu Happy te nupa hian vawi 30 ai tam injection an lak a ngaih phah ta a ni. Um, I don't know where where I'd be or what sort of shape I'd be in right now had he not been here. Kum 2020 August thla khan Stephanie Blaise leh a chhungte hi an Canadian cabin ah hun an hmang ho mek a, amah Stephanie kum 44 mi hi pawnah a chhuak a, satellite phone hmangin a pa call a tum a, a fapa Eli chu an antenna inchhunga keng lut turin a ti pah a, a pa chu a be mek bawk a, a fapa pawh inchhungah a lut tawh. Chutih lai tak chuan Stephanie hi a hnung atangin savawm dumin a rawn bei ta thut mai. Stephanie hi a inring hman lo. A pa hian thawm hi a hre vek a, phone a dah lo va, a au thawm chu dikin a hre lo va, a dah phawt a, a call tha leh a. A theih tawh loh. A hlauthawng hle nain savawm thawm a va ang ve. Mahse, savawmin mi a beih hi vang khawp a, a ni em lo ang chu maw? A ti rilru a. Heti lai hian Stephanie pasal Curtis hi a fapa hian a lo ko a, rang takin a rawn kal a, a nupui chu savawm hian a lo la bei mek a. Savawm chu a rawn kap a, a nupui chu a lo la bei nasa khawp mai, a kap zel a, a tlu ta. An nu hi CPR pek vat a tum a, mahse, Nikhua a lo hre tawh lo va, Stephanie hi ti hian a thi ta. Investigation kalpui niin he savawm pa hian zir chiang a, hetia Stephanie a beih ngawt mai hi mak an ti hle a. A pum a ruak lo va, thei hmuin a khat vek a, a rilṭam vanga bei a ni si lo va, Stephanie kha a van duai tak zet a ni. An chhungkaw tan hian GoFundMe-a vehbur khawn sak an ni a. Mi khawngaih pawh an hlawh hle a, dollar 75,000 lai an hmu a ni. Kum 71 mi April Rogers hi wheelchair a thu tawp a ni tawh a, New Hampshire a khawsa a ni. Tichuan, a choka ah savawm a rawn lut ta. July ni 17 kum 2018 khan a ni a, a kawngka a lo khar tha lo chu he savawm hi a rawn lut ta a. A tir chuan April-i bulah hian a ding reng a, Chi ai lo a tum hram hram a, wheelchair a thu a ni bawk si. Mahse, he savawm hi a dik lo telh telh, a lu te chu ding lam leh vei lam a hawi tawn ta vel a, April-i chu a ruk a kal tumin a che det a. Mahse, he savawm pawh hi a lo hlauthawng ve tho. April-i hi a beih phah ta, a hmaiah a bei a, a nghawng ruh a tliah phah bawk. Mahse, engtin tin emaw savawm hi a kaltir thei ta a, a hliam hi a nain a thuk hle a, a mit vei lam pawh paih a tul ta hial. Damdawi inah hian a awm a, vawi hnih zai a ni bawk a, April-i damdawi in atanga a rawn chhuah hnu hian interview a ni a, engmah ka intihhnual tir dawn lo, awmzia a awm lo tiin ṭah ai chuan nuih ka duh zawk a ti a, ka ṭha tawh e tiin a sawi bawk. Kum 2018 September ni sawm khan Diana Bober hi a bo thu report a nih atanga kar hnih a ni tawh a. He kum 55 mi Diana ruang hi Portland-a Mount Hood National Forest-ah hmuh a ni. Gresham, Oregon-a cheng Diana hi tlanglawn nuam ti em em mai leh lawn nasa thin tak a ni a, a chhungte pawn an hrethiam hle. Mahse, ni eng emaw zat biak theih lova a awm takah chuan an ngaih a tha ta lova, thuneitute biahin anni hian nasa takin an zawng ta. Kar hnih chhung a bo a, a car dum Mazda Miata hi Ranger Station bulah hmuh a ni a, chuan August ni 30 kum 2018 ah hian a bag hi tlanglawn mi pahnih ten an chhar bawk a, a taksa hmuh a ni leh ta. A hliam te en dik a nih chuan sakei ang tak sanghar chi khat beih a ni ngei niin an hria. Diana pawh hi thil hriam hmanga lo inven a tum ngei nia hriat a ni bawk a. Thuneitute chuan Oregon-ah hian heng sanghar lian hi sang ruk chuang teh meuh an awm a, Diana an bei mai hi heng sanghar ten mi an beih case kan hriat hmasak ber a ni, an ti. August ni 19 kum 2018 khan thiandun SJ Brooks kum 34 mi leh Isaac Cederbaum kum 31 te hian sanghar lian rilṭam an tawk tlat mai. Bicycle ah an chuang a, Seattle, Washington ram reh taka a ni a, an cycle ke chu tiri vak vakin he sanghar hi an ti hlau a, thawm an siam theih ang ang an siam a, a tir chuan a thawk tha viau a, mahse rei vak lovah he sanghar hian a rawn bei ta, a ril a ṭam tawh em bawk a, Isaac hi a bei hmasa a, a lu ah a seh a, a lu pum hi a hmuam tawp a. SJ zawk erawh a tlan chhia a, ama cycle in a tlan a, sanghar hian Isaac a beih mek chu ti tawpin a tlan chhe zawk SJ zawk hi a um ta a, a hliam na hle mahse Isaac zawk hian a cycle chu a ti ding a, mel hnih dawn a tlan a, signal a nei ta a, 911 a call ta. Police te an rawn thleng a, Isaac hi hospital ah an hruai vat a, SJ sanghar in a um tak kha an zawng nghal bawk, a cycle an hmu a, mahse SJ erawh an hmu mai lo, darkar rei vak lovah a taksa an hmu ta, a lo thi tawh a. A bulah sanghar hi a lo la awm nghe nghe a, an kap ta. Mahse, a tlan chhe hman a, ui hnuchhui thiam nen an zawn leh hnuin an hmu leh a, tihhlum niin Seattle-ah a taksa hi a sehliam tak, Isaac tan a hlauhawm em tih en turin an thawn ta a ni. Kentucky a cheng Mara Jo Thomas hian kum 2022 July thla khan hlauthawng takin hospital a pan a, fit thum a sei rul in a chuk vang a ni. An in a thleng kawngka zawn a dinin he rul hian a lo chuk a, he rul hi an in kawngka cheimawina a tarah chuan a lo invet niin a rawn chuk thut a, a inring hman lo. A hmaiah hian na vawt vawt a hre nghal a, a mit chung leh mit hmulah hian. A chuk a, hliam a nei a, a fanu nena haw dun a ni a, a fanu erawh hi chu a him hlauh a, he rul tur hi a hlauhawm an hlauh em avangin an nufa in damdawi in pan an ni a, vanneih thlak takin hospital staff te chuan a hlauhawm loh thu an lo hrilh a, Sergeant Daniel Richardson, Kentucky Fish and Wildlife ami chuan heng lai velah hian rul tur neiin mi a seh a rinawm loh thu a sawi a, rul hmuh awlsam ho hi chu tur hlauhawm nei lo an nih vek thu a lo sawi. Mara Jo Thomas hian a chanchin hi online ah share in mite chu an inkawngka chei vel te pawh fimkhur turin a chah a, a pasalin amah chuktu rul hi a hnawh bo tawh thu a sawi bawk a, mahse a kalna hmun khawi lai mai pawh a hlauh phah vek thu a sawi. He a chanchin hi vawi sing nga sang hnih lai share niin comment sing chuang a awm a, heng comment tute hian a rul hi Yellow red snake a nih an rin thu an rawn sawi nual bawk. Kum 2019 khan Myrtle Beach Safari, South Carolina ah photoshoot neiin kum 31 mi Instagram model leh Playboy model ni bawk Francia James hi a awm mek a. Hemi ni hian Sai nen an awm dun lai vel video a lak a tum ta a, bikini hiahin he Sai nu bulah hian a kal ta a, a nui a, a in pose a, mahse Sai chuan a nawn chuan a bikini top zawk chu a pawt ta, a pawt thla tep a, Frankie hi a nui a za hle nghe nghe, a insiam tha a, he thil thlen lai video hi Instagram ah a upload a, a sawi dan chuan a nawn kha mipa kut lian tak. A kuta vacuum invuah ang mai a ni, a ti a. A inhak that hnu hian sai hi thla a lakpui leh a ni. Kum 2018 August ni 20 khan kindergarten teacher Cassandra Klein kum 45 mi hian vacation a neihna hmun South Carolina a private resort ah a ui pahnih te a chhuahpui a, chutih lai chuan tui atang awle a rawn chhuak ta. A ui te chu bei a rawn tum a, a ui te hi he awle fit riat a sei lak atang hian ven him a tum a, Cassandra zawk hi a seh ta. Tuiah a hnuk lut nghal bawk a, a aw hria an awm a, 911 an lo call a, thuneitute an lo thlen hian Cassandra hi a lo thi tawh a, a ban hliam a nasa ber a, a thih chhan ber erawh tui hak a ni thung a, Cassandra pasal hian he resort hi kum 2019 khan a khing a, awle a awm tih hre rengin helaia thlengte himna tur an buatsaih tawk lo a ni, a ti.